Online aia thlawhna ticket tlawmna SNR Travels ah ngei thlawhna ticket i lo book ve dawn nia. Engtik lai pawhin WhatsApp emaw phone call hmangin booking tih theih reng a ni e. Contact number, 6909063744. Ram hmasawnna tur atana hman a nih ngei beiseiin an tih hi a tawk teng tawng khawp mai he thil hi. A engah hma lo lungawi loh ringawt pawisa min laksak tih vanga lo lungawi loh ringawt hi a puitling hna lo ka ti khawp mai. MCVU te thlawptu pawh an nei tha vak lo reng bawk a ni dik tak chuan. Awle, vawiin chu News hit tak tak mai a rawn awm nual mai a chung zingah chuan hei MST bus an service thu kha in lo hre tawh awm e. Tin vawiina chhuak te in lo awm a nih chuan in lo hmu ngei pawhin ka ring a. City bus te an nawr avangin MCVU te an thlawp avang khan Mizoram State Transport, MST, bus service tir a ni a. Engpawh nise hei kan chhiar hmasa ber ang. MCVU ten nawr an hawihawt avangin Aizawl-ah chuan tukin atang khan MST bus an service. Oil man tihhniam phut a Mizoram Commercial Vehicle Union, MCVU, Huaihawta nawrh kalpui a nih avangin Aizawlah chuan City Bus te an ding a, hemi vang hian sawrkarin MST Bus 14 tlan turin a ruahman. Tukin zing lam boruak zalenin a hmuh danin MST Bus bakah Department Bus thenkhat hi a tam tawk theih loh avangin City Bus stand hrang hrangah bus chang an thahnem thei viau a, hetih lai hian taxi lam a pangaia an service avangin mipui veivahna lamah harsatna lian lutuk erawh a thlen a rinawm loh. Heti lai hian Maxi Cab te an tlan loh avangin zin vei vak tur te erawhin harsatna an tawh a rinawm. Tarlan tawh angin MCVU nawrh huaihawt hi tukin daruk atang khan tan a ni a, vawiin tlai daruk thleng a awh ang ti a ni a, tunah hian daruk a la ri lo a ni. Lo chhinchhiah dawn nia tunah hianin video ka buatsaih lai hian dar nga leh minute thum vel a ni a, tlai dar nga leh minute thum. Tichuan, eptu party te hi inenfiah ve se ka duh hle mai. Doctor Vanlalthlanan a lo ti a, Sinlung Hills Council General Election kum 2023 campaign kal mekah vawinkhan School Education Minister Doctor Vanlalthlana chuan Sunhlu chhip Sailutar leh Ratu khuaah te campaign in hun a hmang, eptu party te inenfiah ve sela a duh tih a sawi. Doctor Vanlalthlana chuan sawrkarna kan chan hnuah sawrkar hnathawk hlawh kan theih chen chenah a hun takah kan pe chho zel a, chutih laiin Central Scheme hnuaia Hnathawk hlawh te hi kan thuneihna piah lam a nih avangin duh huna pek theih loh chang a awm lo thei lo hi a changtu Minister ka nihna ang pawhin pawi ka ti tak zet a ni. Tin, midday meal chungchangah pawh sawrkarin sum inpek dan kalphung a tih danglam avangin harsatna kan tawk a, keini pawhin hrehawm kan ti a, hei pawh hi rei lo teah a kal dik leh thuai dawn a ni, a ti a ni. Eptu party ten zpm chu kan ti ang an tih, an ti lova, kan ti lovang an tih, apiang an ti tiin mipui rilru hruai kawi an tum thin a, nimahsela kan ti ang kan tih te hi kan ti chho mek a, vui leh khata engkim tih nghal thei a ni lo. Hun rei tak sawrkarna lo chang tawh ten an tih theih loh hi kan ti chho mek a ni, a rawn ti a ni. Eng nge ngaihdan lo sawi teuh aw, hei hi hun rei tak sawrkarna chang tawh ten an tih theih loh hi kan ti chho mek a ni, ti nia tin opposition te hianin kan ti ang an tih hi an ti lova, kan ti lovang an tih hi an ti a, an tih hi lo sawi ve fo thin mahsela mi tam mi tam tak rilru chu a hneh mai thei, amaherawhchu Mi tam tak rilru hi a hneh chuang hauh lo a ni tih hi kan hriat ve te pawh tha awm e. Kan ti lovang kan tih te pawh kan ti lo khawp mai. Eirukna lakah pawh fihlim zel hi kan tum tlat a ni. Chuvangin eptu party te hi inenfiah ve sela ka duh a. Mipui rilru hruai kawi tuma politics an khelhna kawngah hian thudik leh belhchian dawl hmang thin sela kan duh hle a ni, a ti. Minister chuan zpm te hian corruption laka fihlim kan intiam a, vawiin thlengin Pathian khawngaihna zarah eirukna laka hmingchhia kan awm lova, hei hi thil lawmawm tak leh kan thu kan thutiama kan rinawmna lantirna a ni. Tin, aikal lak tih tawp Tin, aikal lak ti tawp turin hma kan la a, a harsa khawp mai. Mite huat pawh kan hlawh ngeiin ka ring. Nimahsela, kan ram tana tha turah chuan nghet takin kan ding zel dawn a. Mipuite pawhin min hriatthiampui kan beisei a ni. Mathlana chuan tui alh thei man tih san chungchangah pawh mipuiin sawrkar ruahmanna hi an hrethiamin an pawm hlein kan hria a. A chhan chu heng chhiah kan lak te hi mipuite tana hman tur a ni a, zirna, hriselna, hmeichhiate tan leh kawng siam thatna atana hman tur a ni a. Mipuite hnenah a vaiin heng chhiah te hi a let leh vek dawn a ni. Heti chunga thenkhatin nawrh an la hawihawt duh hi thil ngaihtuah chian loh vang mai mai niin a lang a ti bawk a ni. Pu Mathlantea tawpna siamna hi ti mai teng hemi zalen lampang ina a tawpna an rawn kharna hi kei pawh ka ngaihdan chiah a nia. Nizanah ka video reaction hmasa pawh khan ka sawi tawh a, nawrh chhanin persan tak a ni. Kawngpui tha duh bawk si, oil man sang ngaithei leh bawk si lo hi. Thil intuha lo tak a ni, thil inmil lo tak a ni tih kha ka rawn sawi tawh kha. Chu chu ka ngaihdan chiah a ni bawk a ni. Engpawh ni se, a dawtah kan kal leh ang. Lungawi lohna lantir ti tawp ti nia. Mizoram Commercial Vehicle Union, MCVU, chuan tukin ni 23 thla sawm kum 2024 atanga oil man sang leh kawng chhia vanga lungawi lohna an lantir chu an ti tawp tawh. MCVU chuan lawmthu an sawi an ti a, hetah hian daruk zing daruk atanga tlai daruk thleng awh tur tih kha a nia, amaherawh chu an lungawi ta nge ka hre lova, an ni MCVU lampang lungawi lohna lantir tura hi an zu zih chho riauin ka hria, dik tak chuan lungawi lohna an lantir a, tichuan thlawptu lah chu nei chau rau ang reng viau leh nghal a, maw city bus te sumo te ni deuh mai a, taxi in service a, auto rickshaw te pawn service a kan la chhiar phei zel anga in hre dawn tho va, engpawh ni se chutiang te a nih avang te pawh chu ni mai thei a hei daruk atanga zing daruk atanga zan daruk thleng kalpui tum a nia tih kha an tum dan a ni, engpawh ni se chhiar chhunzawm ang aw. MCVU hian lungawi lohna lantir hi Zing daruk atanga zan daruk thleng kalpui tum mah se tlai darlei khan an ti tawp. Lungawi lohna an lantir chhungin duty an indah a, buaina chhuak awm buaina chhuak a awm awm hriat a ni lo. Anmahni thlawp lo sumdawnna lirthei te chu dan pangaiin an tlan a, city bus an tlan loh avangin sorkarin MST bus a tlan tir. MCVU chuan thuchhuah siamin kawngchhia leh oil man sang avanga Zoram pumah lungawi lohna kan lantir chungchangah district hrang hranga kan member ten hneh taka duty an hlen chhuak te Min thlawptute leh kan member te tumah dan ngai lova lungrual taka kan thawh ho naah te, duty hah tak tak te inpekna leh hawihhawm taka duty te chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni tiin lungawi lohna kan lantir chu hlawhtling thawkhat a an hriat avangin tlai dar li khan an ti tawp ta tih an tarlang. Engpawh nise hemi chungchangah hianin lungawi lohna lantir lo tum ve laklawh tawh bawk si, amaherawh chu han Thulh tawp dawna ni chiah tawh bawk si lo inkar velah hianin MCView te hi an awm em aw tih hi ngaihdan awm thei ni ta ni. A chhan chu an lungawi lohna lantir dan hi lungawi lohna an rawn sawi tan tir reng kha chuan inpersan tawh ang reng viauin ka hria a. Tiam chin awm lovin tih te pawh kha an ri a, amaherawh chu tiam chin a awm a. Ni 23 chhung ti nia. Tichuan ni 23 chhungah pawh zing daruk atanga zan daruk ti a nia. Tichuan zing daruk atangin a han nuar a, an han kal lo a, darli an thul leh a, darli an ti tawp leh ta a, an call off leh ta a ni, an nawr a pawh chu. Tichuanin hemi an nawr avang hianin chhete mah hianin an thil phut hi a hlawhtling dawnin ka ring chuang lo a kei chuan. Chu chu ka hmuh dan dik tak a nia, chumi hrechiang chung si chuanin aa chhan loh aiah na a an tiang deuh khan nawr loh ngawt aiah chuan ka lo ti ve laklawh tawh sia. Innuar ve hrim hrim teh ang an lo tih pawh ni mai thei a, chu chu ngaihdan dang awm thei a ni bawk a ni. Engpawh ni se, ka sawi vek tawh a, MCVU te hi hetah Transport Department STA lampang te pawhin ngenna an pe a, an service ngei tur a ni tih a ni. A chhan chu license an neih theihna tur atana hming an sign na ah khan sorkar lakah kan nuar dawn lo, sorkar thu kan zawm ang te pawh an ti a, a fair angin kan tlan ang tih te pawh awm a ni maw? Khatiang zawng zawng. I ziak a dah vek a nih vang khanin han lungawi lo rei vaih seng chuanin a dinhmun chhe zawk tur chu MCVU te hi a ni a, chu chu an hre ve kar pawh a ni mai thei ni. Chhuan lam tur ting chuanin ka sawi tak ang khan enge inkhawmpui te pawh an rawn chhuan lam a, mahse inkhawmpui an chhuan lam rual khan ka lo sawi tawh tho va, vawiinniah te pawh inkhawmpui palai kal tur aia tam daih hianin bus hman an mamawh lawm dik tak chuan maw khami an chhuan lam dawn a nih chuan Nuar lo lawh lawh sela an ti fuh zawkin ka ring a, mahsela khami chhuan lam si khan tikhan rei lo te an nuar duh te pawh ni mahna. Engpawh ni se, khami kha chu duh tawk ila, tichuan hei Leitan Auto Rickshaw an service ti nia Mizoram Commercial Vehicle Union, MCVU, ten vawiin ni 23 thla sawm kum 2024 a oil man sang leh kawng chhia vanga lungawi lohna an lantir chu Aizawl District Auto Rickshaw Owners Association ten thlawp mahse Leitan Auto Rickshaw Welfare te chuan an thlawp ve lova an service An ti riap mai a ni hei. Leitan Auto Rickshaw Welfare te hian nimin khan thuchhuah siamin tun tum MCVU hmalak tumna chu ngun takin kan ngaihtuah a ni. Sorkarin ram hmasawnna tur atan oil man chhiah a tihsan chu ram hmasawnna tur atana hman a nih ngei beiseiin leh khawtlang mipuite tana harsatna siam zawnga hmalak hi tha a tih loh avang te, mi harsa te, mi harsa te te loan rul lai te kan nih avang tein MCVU in nawrh A hawihawt chu zawm ve loh mai ni se kan ti a, dan pangai anga service tum a ni, an ti ti ni. Leitan Auto Rickshaw Welfare te ngaihdan hi ka ngaihdan chiah a ni. Dik tak chuanin MCVU te khan an ngaihtuah chiang lo mai mai, an nawrh chhanah khan anmahni leh anmahni a inkalh nghal ringawt a ni. Kawngpui tha kan duh ti chung si a, cheng sarih, cheng ruk vela tax a lo awm ve kha ti mai teh ang. Ih. Khami kha an ui leh bawk sia maw? Thian thil ei tur duh tui deuh amarawh chu thil eikhawm nikhua ip te thuk bik tlat pawisa ui leh tlat ang chi deuh hi an ang ka ti MCVU hi dik tak chuan thil ei tur tui hre ve tho si thian ten pe se kei chuan lo ei ila ka pawisa hi seng ve vak lo ila tih rilru pu hi an ang ka ti a Leitan Auto Rickshaw Welfare te mindset an concept hi a dik lutuk ringawt ka ngaihdan chiah a ni Sawrkarin ram hmasawnna tur atan chhiah a la a. Chumi lo ui chu kan tih tur a ni lo. Amarawh chu hun an kal deuh anga he chhiah hi eng atan nge hman an nih? Ahh ram hmasawnna tur atana hman an ni reng em tih hi kan lungawi lohna tur zawk chu niin ka hria. An lo hmang lo a nih erawh chuan kan lungawi lo nuaih nuaih tur a ni. Aw, tichuan hei leitan auto rickshaw welfare te pawh hianin hmasawnna tur, ram hmasawnna tur atana hman a nih ngei beiseiin an tih hi a tawk teng tawng khawp mai he thil hi. A engah mah hma lo lungawi loh ringawt pawisa min laksak tih vanga lo lungawi loh ringawt hi A puitling hna lo ka ti khawp mai, MCVU te thlawptu pawh an nei tha vak lo reng bawk a ni, dik tak chuan. Tichuan hei Home Minister in Commercial Vehicle neitute chah tih nia eng thu tak rawn chang maw? Home Minister K Sapdanga chuan Mizoram sorkar in State Transport Authority, STA, hmanga Public Service phalna, Plying Permit, a pek te an intiamna lo en nawn turin a chah a rawn ti ni. Pawimawh lutuk hei hi. Thu thar theh darhtu thenkhat ten vawiin ni 22 thlasawm kum sang ni 24 a An kawmnaah Home Minister chuan Mizoram sorkarin STA hmanga Public Service phalna Plying Permit a pek te hnen Plying Permit a pek te hian dilna STA thupek zawm tura an intiamna lo ennawn leh turin kan chah a ni. Hming an ziah hnan an intiamna anga awm thei lo te hnenah permit kawl tir reng kha a remchang zui kher lovang a ti hmak mai ni hei Pu Sapdanga hian. Home Minister chuan Mizoram Commercial Vehicle Union ten lungawi lohna an lantir dawn avanga sorkar ruahmanna hrang hrang te a sawi nghal tih a ni. Sorkarin ruahmanna an lo nei ve a, district tinah SP ten a tam thei ang ber police duty turin an ruahman anga a tul angin battalion mite pawh an detail ang. MST bus te Aizawl khawpui chhungah an service anga inzata inthenin zing dar sarih atangin Ngaizel leh Zemabawk atang tein an tlan ang tih a ni. MCVU hi an nuar tak tak a nih chuan an nawrh chhung chu Aizawl khawpuiah two wheeler taxi leh four wheeler taxi tan an nawrh chhung intlan chhawk a ngai lo vang a rawn ti. A va pui ve hei taka hi transporter pawl dang nawrhna thlawp ve lo te chu buaina an tawh lohna turin Uluk taka venhimna ruahman sak tum a ni. A rawn ti riap mai. MCVU te hi an ti fuh lo khawpin ka hria hemi ih an nawrh tur chungchangah chuan engpawh ni se hei leh chen hi lungawi lo a nuar hi ka lo hre tawh a. Amaherawh chu MCVU te ang em em a lungawi lo hlawh tling lo hi ka la hre lo. Kan ti tawp mai tiang. In hmuh dan comment section ah lo sawi ve ula Home Minister hi ti tha thak thak khawp mai. Hetiang deuh thak thak hi Ram siam that nan chuan a tha ve tawh a ni. Tih zawng kha tun tum video chu ni sela in hmuh dan te in ngaih dan te comment section ah in lo sawi leh dawn nia.